Kan channel min lo ngaihthlak sak thin tu te kan va lawm em. Tunah chuan thawnthu thar in rawn request kan khua ah puitling film tih kan ngaithla ho leh anga like comment leh subscribe te kha min lo tih sak zel ula ka lawm hle ang a ziak tu hi Bena Ralte a ni e. Awle kan khua ah puitling film episode 3 ngaithla leh ang aw. Damdawi ka rui lo. Ruih tura siam ni lo, ruih lo tum phet hi a pawi. Ruih tura siam ni lo, ruih lo tum ve phet laia ruih leh si loh phei chu pawi tak a ni, pawi tak. Chawhnu tlang her a ni tawh awm e. Hmanhmawh fahrana kan kawta thingput keuh dawp thawm ka hriat rual deuh thaw chuan ka thianpa Tluanga hmel chu kawngka ah chuan a rawn lawr zui zat a. Tum dang ang chu ni se, engmah sawi lovin a kutah ek in chahbi lo hmeh bel tawp ila, thil zawng zawng chu a fel duak ni leh mai tur. Mahse, tun tum zawng thlantui luang nguah nguah kara a sak hmel sen duk tul mai chu emergency case a kan ek in chahbi a mamawhna vang a ni lo ve teh khiah tih chu a mitmenga mang anna ni lova phurna nasa tak rawn lang chhuak vang chuan ka hrethiam nghal mai. Chahbi ban tuma ka kut ka lo phar zuau tawh pawh chu la letin, Eng thil nge ni ta thiana? tiin ka lo zawt ta zawk a. Hah luat vanga kun meuha thawk an lak leh huam huam hnu chuan ka pian a hnu a thusawi ka hriat tawh zawng zawng a rimawi ka tih ber mai chu ka thianpa ka chhung sen huam mai atang chuan chham chhuahin a awm ta. Hui hui ham thianpa i star kha ka rawn sawi fel vek tawh zan in inkhawm hlanin kan kawmthlang lam khuang buk hnuaiah a lo nghak dawn che. Lalpa ka van lawm tak em! Kei bel val val a val ve satliah mai hian ka hmuh zawh loh zia hria a, khawngaihna nena min hmangaihtu thian tha tluanga min pek vang hian lawmthu ka hrilh a che. Tunah chuan thanghnih lian zet ka lo nghah ve tawh ngaihzawng neih chu tih puitlinin a awm ve dawn ta ti a thingthi a, van lam hawi meuha lawmthu sawi tak ka nap. Ka lawm em asin, keimah pual liau liauin ngaihzawng ka nei ve tawh dawn a nih chu. A nia sin, thiante nena chhas sawi nikhua pawhin kil khatah ka thu ngawi kur tawh bik lo vang a, love song ni se inthlahrung hauh lovin eng hla pawh ka zaipui ve thei tawh ang. A ri a ka lo sa ta a nih pawhin tuman min nuihzat bik tawh dawn lo, sak chhan ka nei ve tawh dawn tlat. Ka suangtuahna chuan ka star Sangpui ka tawn hmasak ber ni kha a chhui let a, chumi ni chuan Tluanga nen Tluanga nen bawk hian kan ram kal haw Pu Sangkhuma in kawtah chawlin naupang ho infiam kan thlir mai mai a, kan bul lawkah chuan mipa naupang sawm rual vel hi in marble laih laihin piah deuha tleirawl ho in rubber zuan erawh chu nghah nei tih hriat tak hian an chawl thap thung. Tu nge maw an nghah le? tia ka lo ngaihtuah rauh rauh lai chuan ka thianpa chuan min rawn kheuh zauh pah hian, Enteh sawlai ami saw alawm, hmanni lawka lo pem thar te fanu chu a chhe lo asin, ka tihpui ang che a rawn ti sur sur a. Tluanga kawhna tuizem lian phen lam ka va hawi phei chuan a kawr fual nena inhliah tut tutin a phen lam vaivut khawh khu sut sut khawp chuan tleirawl pakhat hi A lo thu zung tur tur a, a zung lai nghak a, a thiante ho chawl thap lam chu rawn melh phei zauh zauh pahin ring leng lung hian, Min lo tihsan su aw, a rawn ti liah liah mai a, a pumrua en mai chuan in rubber zuan rual chu a ni mawlh tawh lo, kei ai pawhin a lian zawk hial ang chu. Mahse, a la mual riah ruah danah rilru thansan kum tlin hmaa buk tling chi bawk a ni tih chu ka hrethiam nghal mai. Kekawr te sen dang hmaa rose par lem lang huk huk khawpa a inbin lauh lauh kha lungawi veng vengin kan thlir zawhnu ta thak pek a nih kha. Chu chu a ni Sangpui ka tawn hmasak ber dan chu. Tum angin thil a kal tluang a, inkhawm dar nawn a nih meuh chuan Tluanga te vawk in chhak a, Lamkhuang buk hnuaiah ka star Sangpui kiang ngeiah chuan vawt tih vang ni hauh lovin ka thu khur dur dur tawh. Ka bula thu tleitih ri zun zam chuan thal khawro meipui iangin min hliau hlep hlep ti ila a dik chiah lo. Mangkhawng iangin min delh belh. Min delh bet run a ni zawk. Tlaia Tluanga nen rem kan ruat lai khan hun thawl neih theih dan ngawt kan ngaihtuah a, hetianga hun thim tak lo thleng tur hi kan lo suangtuah phak hauh lo mai. Ka chet ngam tawk ka ke zungpui chu ka ti phu euh euh a, kan pahnih chauh ni lovin Tluanga tal chu awm ve seng chuan heti em emin ka zam chhe bik lo tur. Kan thlang lawka biakinah chuan khuangpui leh khuangte ri chu a inchhawn dap dap a, keini erawh chu rauhsan biakina khuang hluihlawn ang maiin thawm chhuah zai reng rel lovin kan inreh siak hi a ni ber. Ka huaisenna sawmkhawmin thla engin a chhun pawt riai a sak hmel chu hmuh chian tumin ka va thlek phei de de a, ani lah a lo hawi phei ve lai tak chu lo niin Tum loh tak maiin kan mit a intawng ta siah mai le. Oi oi oi, kan va han hawi let rang dun teh reng em. An invawk in a melh a, keiin Tluanga te inhnuai min lo enthla tu an lo awm palh ang tih ka hlauh zia mai chu. Zah vang chuan rei ngial kan khur leh chur chur phawt a, a tawpah chuan harh chhuakin ni em emin ka hre ta lo deuh va. Mipa zawk ka nihna angin tawng chhuak hmasa ah ka tang tur a ni. Ka huaisenna leh thahrui la bang zawng zawng ka sawm khawm a, Tluanga'n aw tih thawp mawi dan min lo hrilh tawh ngei mai chu rilru a vawng chungin ka thiam tawk a aw mawi chhuahin chaw i ei tawh em? Kan ti bawk a, ka sawi rual rual chuan chaw ei hun a pelh thui tawh zia ka hre chhuak a, ka tawng sual tih ka hria, a mi chhanna chuan min ti hrilh hai leh zual. Chaw ei lovin hei chen chen ka dam dawn a mi? Ih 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 nia, ka sawi tur neih ang chu a quit leh der mai. Tluanga'n eng eng emaw sawipui pah a, a kut vawn sakin i khalh sak niap niap ang a, a haw lo viau che a i hriat chuan a hmuiah tak i hap chat dawn nia tih a min hrilh te chu khawi lamah a ni ringawt tawh. Ka kut mai ni lo, ka ke, ka lei, ka taksa, rilru leh ngaihtuahna zawng zawng chu a ai khirh zo vek a, tleitiri tawnah val senior ka mualpho ta. Ka hriatna chi hrang hrang te chuan emergency meeting kovin hmalak dan tur an rel mup mup a, a tawpah chuan thutlukna pakhat min rawn chhawp chhuah sak ta. Hetianga harh fim kur a ka awm chhung chuan kei thiante hovin nula hmeltha an hmuh a, min lo biak teh an tih ve chang pawh a, an ni aia lo zam chhe zawk thin hian he tleitir biangnovi hi ka chhai lungleng lul lovang. Chuvang chuan ka lu hai a tul. Chu thutlukna chu tha dawn rem rem hian kan hre khawp a, thiante ho titi in an lo sawi thin. Hmeichhia te chu kan pangngai chiah lo tih hi han hriat tir te te hnuah kan kai deuh phelh phawlh hian kai deuh phelh phawlh hian han keih chawt mai ila, an lo duh ve leh hlep hlang an lo thinrim a nih pawn min hrethiam rawh ka lo rui deuh va tih leh hlauh mai tur tia an lo sawi thin te chu tun atan hian a ni dawn lawm ni? Tlem a ruih deuh tawh chuan ka duh lutuk che a, min duh ve tho vem kan ti ang a, vanduai thlak taka duh ve tho lo ve an lo ti ta hlauh a nih leh a leh ka tih der a, a lo lawm ve hman em em a te ka ti leh daih mai ang chu. Van tih chi dawn rua em? Mahse, buaina lianpui ka nei ta tlat. Engtin nge ka lu chu ka tih hai tak ang le? Zu lei turin tluang a tir dawn ta ila, pawisa ka nei lo. Sum sen ngai chi reng reng chu ka tlin lo phawt. Tluanga han invuak lu hai tir ta ila, a chi loh. Duh aia min lo vuak nat palh vaih zawngin sawifel tur kan ngah thian dun dawn lutuk. Lu haina tur zawnga thil dang bitter silipar chhia, siai, petrol, khawnvar tui leh ajinomoto thlengin kan veng tlangval hoin ruih chi nia an sawi ho te ka ngaihtuah kual chiam hnuah Tluanga te hi damdawi zuar an nih kan hre chhuak leh hnuhnawh a nih kha. Ka lawm lutuk chu ka kuk chhuak ruih hman tep a ni. Ka tho thur a, engmah pawh sawi chuang lo chuan hmanhmawh bak lengin Tluanga te in lam pan chuan ka tlan chho nghal. Ka han thlen chuan chhung lamah an lo inkalh khum thiap a, bang awng atanga ka va bih dek dek chuan khun khan taka chhungkua an lo thu bial laih ka va hmu. Tluanga thutna bula tukverh chu panin kawmchar lamah ka tlan kual nghal a, ka va kit karh karh chuan tukverh chu rawn hawngin mak tih hmel zet hian a rawn dak chhuak a. Enge ni ta? A haw tawh em ni? Hei palai an lo leng a. Chu lam a ni lo, thil ka mamawh hmanhmawh deuhin kawtah khan lo awm rawh ka rawn pe ang che. Sawi thui duah ngai lova ka thianpan ka sawi tum a lo hrethiam nghal chu ka lawm kher mai. Rei vak lo ka nghah hnu chuan Tluanga chu lo chhuakin saranga intuam eng emaw hi rawn hum chhuak tat tatin nui ruh ruh chung chuan min hlan nghal a. Ka lawm lutuk thianpa chuan eng damdawi nge ni reng reng a? Damdawi a ni lo, condom a nih kha. Eng a? Condom ka mamawh hleinem, damdawi lawm ka mamawh. Khai aw, rai lohna tur maw? Chutiang kan nei lo, in van che nasa hman awm reng reng ve a. Chutiang a ni lo thianpa, harh fimin engmah ka sawi ngam lo, ka lai chhe vek, ruihna tur ka mamawh zawk a ni. Ka kut atanga condom la let a, inchhunga a luh leh dawn laia ka thianpa nuihza insum hmel chuan ka thin a khei kher mai. Ani kher chu ni lo se, hnar tlum hmawk khawpin ka nauh chiang khawp ang le. Mahse, a rawn chhuak lehin damdawi mum var hil hel pathum ngawt rawn hum chhuak a, min pek takah chuan ka thinrimna pawh chu a kiang ve leh chawp chilh mai bawk a. Kha damdawi kha tunlai tleirawl ho pawhin an ruih ber a nih kha. Tuizem chungah khan tui no a awm ang, a pathum khan dawlh vek ang che tih pahin hmanhmawh takin a lut leh ta a. Tluanga min hrilh anga damdawi mum thum harsa ti taka ka lem zawh hnu chuan Lamkhuang buk lam chu ka pan thla leh ta a. Ka zuk thlen thlak chuan Sangpuii chuan phawk fe a min lo en chung hian, Khawiah nge i kal daih? Engmah i sawi bawk si lo, hlauh mahna ka lai a, tiin vin lek lek hian min lo chhuah chhal nghal a. A bula thut leh pah chuan kei lah pek chuan, Eh, min lo ngai tawh a ni maw? kan ti tawng mai a. Chutiang thu ka sawi chhuak ve ngam ta mai te chu keimah pawh chu mak ka inti. Mahse damdawi hnathawh a lang tan dawn a nih hi. Tiin nuam chu ka ti tan viau a, ani pawh chu eng dang mah sawi leh tawh lo va, lai hmel lek lek a a nuih tak ver ver danah chuan a thinrim bik lem lo tih chu ka hrethiam mai. Damdawi hnathawh vang chu nge ni? Ka mal vel chu rawn za chho mer mer hian ka hria a, damdawi rui thin hovin an sawi hmang hian lu lamah a thawk chiai chiai niin an sawi thin sia, Kei chu hnuai lam atangin a rawn thawk tan tlat mai. Mahse damdawi hi chi hrang hrang a awm a, hnuai lam atanga thawk tan chi te pawh a awm a ni mahna ti hian a rawn thawk chho zel ang a, ka lu ah a par chhak dawn a nih hmel khawp mai ti te chuan ka ngaihtuah a. Ruih zawng ka rui chiang alawm. Damdawi hnathawh chuan zawi zawi a rawn fan chho zelin tunah meuh chuan kap bawr te pawh a za ta mer mer mai. Ka mitthla chuan nichin lawka Tluanga condom rawn ken chhuah te kha ka hmu leh uai uai a. Mahse Kristian chhungkaw din ka rilruk ve a nih si chuan heng thil te hi chu ka hai der hram hram tur a ni. Chutiang tak chuan damdawi chuan hnuai lamah hna thawk tawh mah se, chung lam ngaihtuahna erawh a harh ngaiin a la fim kur thung. Damdawi ka ei hma a ka zamna rilru chu chhe te mahin a la kiam eih lo. Tawng chhuak tur chuan ka kha a la chih tlat. Rei lo te tal ka nghah a la tul a nih hmel. Mahse, ngawi vung vung chunga rei tawk fang kan nghah ngial pawhin lu lam chu kai tik a awm thei ta lo. Chu damdawi hnathawh chu ka pum velah a tawp ta tlat mai le. Damdawi lem harsat chi ka nih vang hian ka dawlh lai pawh khan tui ka in hnem khawp mai a, chuvang chu a ni chek ang. Zun chhuakin min rawn tham tan ta. Chu chuan. Chak zet mai hian min rawn nawr a, kar lovah ngaihtuahna sual vang ni hauh lovin ka kekawr dawr chu a mar ta pung mai. Engmah sawi hma hawt a, a mipa zawk han thawk han thawh sek chu tlawmah ka la laklawh ve tawh bawk si. Zamna rilru nen, zun chhuak nen, lu lamah hnathawh engmah la awm bawk si lo chu manganna chhumpui chuan min vel ta mup mup mai le. Chutia eng dang mah ngaihtuah thei tawh lo va, taina ur leh thawchham lek lek a zun chhuak ka lo ip tang tang lai chuan chung lama langkhua lamkhuang hmin tuah tawh tak mai chuan ri dup khawp hian vawk inchung rangva chu a rawn deng mai teh reng a leh. Sangpui hlau lutuk chu ka awmah a rawn bei thlawp mai a, kei lah chuan ka lo kuah ve chawt bawk a, chutia lo ip tang tang laia. Min han kuah thut mai chu kei ka lo phu nasa ve tho nen insum ngaihna a awm ta lo. Ka lo star ruk em em Sangpuii tang laia pawm chung chuan zun ka cheh ta hiau hiau mai le. Zung huau huau chunga kan lo inpawm bei lai chuan kan chhak lama hnim chu a ri sun sun a, Tluanga bawk chu a rawn chhuak leh ta hlawl mai. Tah zet chuan Sangpuii ngaihdan chu a ni ta em em lo aniang chu. Hum. Ka kal dawn, a tlai tawh, tiin a chelh a chelh hman rual loh chuan a kal ta nul nul mai a. Um tuma ka tho uaih tawh Tluanga'n min lo dawm din chuan zan thla eng hnuaia a hmela inthlahrunna lo lang chu ka hmu thei. Lung ni lo hmel zet hian, Enge i duh a? ka ti pung pung tawh mai a. Thianpa, min lo hrethiam lawk rawh, damdawi kha i ei ta em? Ei e, a vaiin tih a ka chhan laia Tluanga chek tlak tlak chuan ka ngaih chu a ti tha ta lo kher mai. A van pawi em aw, a ni lo ka lo pe palh che a, tun lawk khan tleirawl ho damdawi lei tum an rawn kal a, ka pek che kha a dik lo tih ka hre chhuak chiah. A nih chuan eng damdawi nge min lo ei tir reng reng a? Ka thinrim aw chu ka tum aiin a ring leh nghal. Ka chunga ka thian pan that a lo chhuah ve tawhna zawng zawng chu thawk leh khatah ka theihnghilh ta vek a ni ber. Chutah an ngawi vang vang a, sawi hreh hmel zet hian, Thianpa, min ngaidam rawh aw, ka pek che kha zun tamna damdawi a lo nia. Thinrim zeta kut ka hum ruh zawng chuan zun tlem ka cheh leh thet a. Eih eih ka pile bel chiangin thlir chiang hmasa ngam thin ni ila, hlauhawm tia kan sawi tam tak hi kan nam nul mai mai tur. Val senior thankin mahni tawka mutthla hlel ve tawk tak mah ni ila, Durtlang Presbyterian Hospital-a Male Surgical Ward khum number 14 na a mut bul mai hi ka duhthusam a ni bik hauh lo. Tet lai tang tawha kan bawl fin zawh loh sang sa awm a, a hmel chhengchhe bak bahai zet sawi bawih bawih khawp a, damdawi in tuala phone hmang chu tui lo zetin ka mutna bul tukverh atang chuan ka chhuk thlir a, ka ngaihtuahna chu a vak thui kher mai. An ni ang mai mai pawh chhung lama damlo ho dinhmun ngaihtuah loh lek a, hei kan fa pathumna tur kan pai mek tia aw rawl tawp tawpa au laiin kei lah Ka la lungte pai bak sawi tur reng reng la nei ve lovin ti hian ka mu sek tul mai chu a ni si a, tiin ka lo inngaihtuah lungpuam ve teuh ringawt mai a, khuarel hi rual ka ti mawlh lo. Tuna ka damdawi in awm chhan tak phei hi chu chu ka lungte pai vang chu a la ni lo leh ta nghal a, ka pile tha lo an paih dawn vanga awm zawk ka ni. Rilṭam loh chang pawha no hnih bel ruah thak thak thei, kei ang val hrisel tan chuan natna mawi hnai tak a ni lem lo. Khawsik han tlunpui hluah hluah tham ni lem lovah chuan pile tha lo hi a tawrh a lo har phian. Inti pachangin sawi chhuak lem lo mah ila, YMA thutthleng leh herhsawp ka lo hmelmak rukna pawh hi rei tak a ni tawh a, nula rim leh khawi i lo kalna reng rengah tlawmngaih pawh chhuah zo lova thutna duh apiang ka chuh thutna dup apiang ka chuh buan buan thinna chhan pawh he ka mawng lawr vang hi a ni. Min lo dem an awm chang pawhin ka pawisa hran lo. Thutna ruh deuh ka chan fuh vaih chuan ka na lai thut fuh lo tura mawng ka her rem reng a ngai a, thut dan pawsi lah a pa thei lo. Nula ina thutna tha ka chan loh leh chawhmeh dik lo a innan chang a, ka mawng sik sawi ka invawih mualpho tum reng a tam ta. Ngaimawh duh lo lui ila a dam ve mai ang ti a rei tawk fang ka tawrh luih laiin ka thut dan pawsi a lei tial tial a, nula rim pawh ka zuam ta lo. Chutih laiin ka thianpa Peka lah chuan i zai tir vat loh chuan cancer intanna a ni mai a lo ti ve sek bawk. Chu ai mah a la tawrh hlelh awm zawk chu kan thenawma mi ang zan lo Lawmsanga mawlh hi a ni. He pa hian mawng suzi hi a hrat laileng khawp a, kei a pile tha lo, kan inpanna step a fimkhur taka ka pen chho hlo hlo hi hnung lam atanga min rawn veh than than a, thapui nen meuh a kut khing hnih a min han mawng suzi siah mai thin zawng. Van khi pit dawr tia leka hmuhin val hi mahni kawt kaiah na tuarin ka kiu leh ruah ruah thin. Mahni tawka thanei inti, hnatlan leh thianho chet chhuah nikhua chang pawha in show off na melh ran thin khan ri than la hlek ila, Eih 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 ka pile tih te a lo tul ta. A hminga tlangval rorum lo inti ve tan zawng tuar thiam theih a ni lo. Heng te zawng zawng vang hian a nia kei Valvuaia hian mualpho zawng zawng pawh huama pile zai tura thutlukna chu kan siam tak rup ni. Hlel lo zeta ka nghah, min zai ni tur a lo thlen chuan a hma zan atanga chaw min nghei tir tawh avanga rilṭam pum ri ruih ruih chungin nurse zinga chhe lo ka lo tih ber mai damdawi in atanga ka chhuah ve leh ka rim zui nghal ang ti a ka lo hisap ruk rauh rauh ngei mai chu Uatkila puanzar phenah chuan a nurse uniform khuh baka a chawn lo lang khabe uai duai a melh kur chungin ka zui lut chhut chhut a. Lawi that zana nupa pindan pan dun te ni ta zawk ila tih te chuan ka lo ngaihtuah hmanhmawh. Puanzar phenah chuan khum pakhat chu a lo awm ngei a, nupa khum erawh a ni lo. Nurse chuan, I thawmhnaw kha hlip vek la, hei chauh hi i lo ha dawn nia aw, kekawr te pawh hak loh tur. Chuan, hetah hian lo mu la, i hmul kan ziat fai lawk dawn nia, ti a khum min kawh hmuh pah chuan ṭhui loh kawr ni awm tak ti deuh hniang hnuang hi min hlanin min chhuahsan leh ta rih a. Ka pile tha lo leh kan chhungkaw khawsak harsat vang em em pawh ni chuang lovin nikhua ka hriat ve thei a chinah kekawr te ka la ha ngai lo hrim hrim tih chu a hre lem lo aniang. Chutia nurse in inziah fai a sawi takah chuan kan indap vut a, hmul ka meh loh rei tawh zia ka hre chhuak nghal. Meh fai sak ngai hial khawp a, ka hmui hmul ka lo zuah buk tawh chu ka zah viau rualin nurse biang lovin min meh sak dawn tih ka ngaihtuah erawh chuan ka inchhir teh lua lo. Ka pile na theihnghilh thakin ka khi vur vur a. Nurse lo luh leh lai chuan kei chu khawih vel rem thei ang ber tura ka ngaih a lo mu in ka nghawng a chin chung lam chu khum lu ah ka lo ti lawr ur a. Ka meimit chhin daih avangin nurse che vel pawh chu ka lo hmu lem lo. Chutah ka beisei loh thil a thleng ta. Nurse chu ka khum sirah chuan a lo ding a, I bawp thluang rawh le tih pahin ka ṭhui loh kawr chu ka awm thleng rawtin an rawn hlim chho thut mai a, ka thu chhuak hlawl mai. Rum fahrana nurse chu melh chungin, Het, eng thil nge ni ngai a? Aw, i hmul kan ziat dawn alawm. Keimah ai chuan, keimah ai mah chuan a lo la hamhaih hmel zawk zui. Khalaiah hmui hmul a awm em ni? I hmui hmul ni lovin hei zawk hi alawm tih pahin ka kap chu a kawk va mai a, a hrilh hai hmel chu nuihza insum hmelin a thlak tawh. Ngawi teh thiannu, min hai a ni lo maw? Kei chu nau nei tur ka ni lova, mawng zai tur zawk ka nia. Hai lah lo ve, thianpa, inzai tur te chu ziah fai zel a ngai lawm, a la ti ta deuh deuh. Damdawi ina nau nei te hi chu an ziah fai sak thin tih chu ka hre ve tawh a. Chuvang chuan helai puan zar phen ka pan lai pawh khan kan khawpa a nupui nau neih dawn vanga rawn lut ve a, min rawn kan ve tu chu in nu chuan in lama nau hrin chhup aiin damdawi in lama hrin kawn mul a thlang a ni maw tiin ka fiam zur zur a nih kha. An nu aiin ka kawng hmasa dawn tih lam reng ka lo ngaihtuah phak lo. A va rapthlak em! Mawng zai turina roluahpuia hmui hmul meh kawn a ngaihna tur kha ka hre phak ve miau lo alawm. Nurse Biangnovi chuan, Khawi maw, dawh mai mai teh, a ho lutuk, a zahthlak lo ania, nui sen sen chung hian a rawn ti leh a. Nang chuan ho i ti reng ang chu, a dawhtu zawk i ni miau lo va, ka tan a ho ve thlawt lo. I ho e mai, hetiang te chu kan khawih hnem lutuk, engah mah kan ngai hleinem. Khawih hnem ringawt mah ula, keiin ka la dawh hnem ve hleinem. Hun kan khawh ral hnem mai mai a ni, dawh vat vat teh, midang khawih tur pawh an la tam ania. A aw ah chuan thinrimna a lang lek lek tawh. Roluahpuia ka zuk en a, a ni meuh pawh a huphurh bawk aniang, ka mal nghengin a lo thle nghiai mai. Kei, a pu hian han chhan ngaihna ka hre bik der si lo. Nih leh maimit chhingin ziat rawh kan ti leh ngawt a, en lo chuan a ziat khawlo zo vek ang tih ka hlau leh bawk si. Zawi muanga ka bawp kau tual tual pahin I hmu chak ve hrim hrim a nih kha kan ti leh ngawt a, nurse hmela nuihza insum lo lang kha ka mitthla ah hian a cham reh thei lo. Tichuan, engti tiin emaw inziah fai chu kan han tling ta hram a, nurse kut novin a han khawih tak vanga roluahpuia chet zahpui awmzia leh ṭhanghnih lian zet dimdawi taka lo enkawl tawhtu kei a pu min tih mualpho zia erawh a chipa chiarin ka sawi lo zawk teh ang. Mehfai zawha ka chhuah dawn pawhin pasal ṭha tak i la ni ngei dawn e tiin nurse Biangnovi khan min thlah ta ngawt a nih kha. Dam huna inrim zui tura suangtuahna te kha chu khawi lamah a ni tawh. Inzaina dawhkanah chuan doctor-in kawm tawka min mut tir a, ka hnung zanga damdawi a han chiu luh tak sawtah chuan ka kawnga chin hnuai lam chuan engmah a hre ta lo. Nurse rual pawh khan min han pawngsual rawn pawh tum ta teh reng se, tang thei aih tur kha ka awm tawh lo reng reng. Ka kawng chung lam erawh a harh kur thung. Zai hlurh hlurh pah a doctor in ka mawng lam a khawih lai te chuan a hma in nurse in ka tum loh pui min lo ziah fai sak tawh nen an ni ho hian midang nena min ngaihpawlh in a ni lo lo hi min lo hleh sak daih mai ang tih hlauhna chuan ka khat a ka ring chu tun ur ur in Doctor, a hnuai zawk kha a nia aw, a chung zawk kha chu ka thil neih zinga hmanna ka hriat lem si lovah chuan ka ui ber a nih kha, ka zuk ti leh thin a. Min zai zawh a nurse zinga pakhatin an thil hleh thlak thleng dar te reuh te a keng a, min rawn hmuh tir takah chuan ngaihtha takin ka awm ve ta hram. Min zai zawh a uata min dah let leh chuan ka khum chu damlo dang an lo luah tir tawh a, kei chuan chhak lam tukverh bul khum ka chang ve ta thung. A theng thaw nuam bawk a ka lawm khawp mai. Mahse, nui vur vur chunga tukverh a ka va hawi chhuak kher kher chuan ka phurna zawng zawng ti hnualtu ka va hmu ta pek. Val senior thankin zet ni tawh mah ila, uite pangang hlauhna hi ka thansan theih miah loh thil keimah a bet tlat a ni ve a. Miin uite pangang kenga min um chuan pangang an ken chhung chu tlanchhe peih an ken loh hun hunah erawh an tlanchhiat peih chhung um let ngar ngar thin hi ka ni a. Chutia ka mutna bul tukverh a ka va hawi chhuak chuan tukverh bul maia iskut zamah chuan uite pangang lian zet zet lo khap duai duai ka va hmu a nih kha le. Val hi ka hmul thi a ding nghal sung sung mai. Chutih lai vek chuan rizai hnuai ka taksa hrul mai a, ka cell phone tawng ve zet khawchhak chhuak ngei mai ka dah chu an rawn ri thut mai a, ka van phu chiang teh reng em ve aw. Mahse, a ring tawn atang chuan ka someone sipisial hrang tha ni ngei a ni tih chu hre nghal zatin phur fahran hian rizai hnuai chu ka zuk zen nghal a, beisei loh lamah thlarau tikang awk khawpa thin tiphu ka tawng leh ta. Rizai hnuai ka zuk zen luh a, ka cell phone dap fuh mai thei lovin kan dap kual kan dap kual chuan uite pangang hrawl zet mai a hma lawka iskut hnah vela ka hmuh ho ai mah a lian tur chu ka zuk hum fuh ta teh reng a nih kha. A che hrut leh nghal. Mi rap lutuk chuan thlah pawh thlah thei tawh lovin a na thei ang ber chuan humin ka sik nawk nawk bawk a. Han che sawn turin ka kawnga chin hnuai lam chu damdawi hnathawh vangin a la zawi vek mai bawk si. That ngei tura hmehsawm vek tumin ka hmer ta nget nget ringawt mai a ni. Ka thawma nurse duty leh damlo kantu ho an lo tlan khawm tuk tuk lai chuan men pawh meng ngam tawh lovin ka lo vai lusun rak nasa mai. Chutah nurse pakhatin ka puan sin lai rawn theh hlim pawp a, keiin uite pangang min rawn lak kian sak tura ka lo beisei lai chuan an nui thum ta hak mai. An nuih chu ka hre ve reng. Hnuai lamah engmah inbel hek lo ve. Mahse, hlauhna a nasat miau chuan zah sawi theih a ni tawh lo. Eng emaw chen ka sapatal hnu pawha tuman pui ta nge min tih tak si lovah chuan mengin ngam leh ngam lo hian kan bih chhuk ve ta alawm. Khami tum ang reng renga ka zah kha he khawvela ka cham chhung hian ka tawng leh tawh lo nge. Doctor min chiun avangin ka kawnga chin hnuai lam chu a la zawi vek ka tih tawh kha. Keimah chu harh vek mah ila, blade in min zai nawk nawk pawh ni se hre miah lo tur khawpin ka taksa hnuai lam chu tih mutin a awm a. Chung ka taksa peng muhil mek te zingah chuan roluahpuia ngei pawh a tel ve tih ka lo hre chang tawh lo pek alawm le. Ani, ani damdawi rui chu ruih nei lo tih takah ka sirah chuan a lo chat thla. Ruh nei lo tih takah ka sirah chuan a lo chat thla zawi hnuang mai a, chu chu keia cell phone zawng khan ka taksa peng a ni tih hre lovin uite pangang mana manin thapui thawh tak meuhin ka lo zuk hrawm pek lo ni chuan le. Nurse duty leh damlo kantu chuti zo zai hual thup kara mahni ro luahpuia ngei mai huma patling kan sarak chiam mai chu zia lo hi kan ti khawp a. Ka meng mai ngam lo nen khan keini putu inhrawm vel chu a ngaihna hre lo zetin rei ngial min lo thlir rawn min lo thlir rawn tawh hi a lo ni. Ka zah dan chu sawi hian a siak lo theih ni se chu khumah ngei chuan khuk chem chem a khuk ral raih ka duh ngawih ngawih. Min zaitu doctor khan thil hre sual palhin lo hlep ta zawk daih se ka mualpho lo zawk tur ti te hialin a nia ka ngaihtuah hman ni. Harhfimin awm ta sela, ka sawisakna zawng zawng na a tih dan tur te ka chhutpui chuan kan khawngaih leh hnuhnawh viau nain zing lama nurse Biangnovi hmaa a pu min tih mualpho dan ngaihtuah erawh chuan han hrawm deuh nawk nawk te pawh chu a phu ve reng reng e. Val senior mang ang au aw. Ka phu loh ngawih ngawih nia ka hriat zah zet hi min phu lo ngawih ngawih nia inngai an awm ve tho tih ka hria. Chuvangin val hi ka zam lo. Ka leng tar ta a nih pawhin ka thlan lungah chuan ti hian han ziak ang che u. Duhtu a hmuh zawh loh vang ni lova a duh ang tawka tha a hmuh zawh loh vang zawkin huaisen takin famkhua a pan ta. Pawl a sai huamin tiin. Tax dum run thin kha tunah chuan kan phar ding var hiai hiai tawh a, khawnvar tui lah kan thli pawl phet phet tawhin kuhva ni se tun hma a chenga neih chuan nilenga sehsen tur kan neih thin laiin tunah meuh chuan sawmnga man chu zingkar pawh kan tla ta lo. Hnatlangpui koh changa dal cheng sawm Dal cheng 20 man puar el euh a tlan thin kohhran pawh khan thalai hnatlang maiah pawh a kg fe kan lei a lo ngai ta. Heng thil zawng zawng hi khawvel thang zelin a rawn ken tel ve pakhat mai a ni a, buaina tur em em a awm hran lo. Mahse kei atana a lungchhiat thlak tak em em bikna chhan chu ka tlangval chhunga thil thleng vek an nih vang hian a ni. Ngaihzawng hrim hrim hi chu chhiar tham fe chu ka nei ve tawh a, mahni inhriatna atang chuan val lak lo zawk zawk ka nih bik ka hre lo. Ka buaina ber thin zawk erawh chu min lo ngaizawng let ve ngai reng reng lo hi a ni. Zei ve fu ni a ka inhriat lai hian ka ngaihzawng te reng reng hian fawh thianghlim ka hlan hma hauhin a chhan pawh sawi tur mumal awm lo hian vawi tam min ban hman ziah mai a. An tan chuan theihtawp chhuahin ka inpe zo thin narawh e. Ngaihzawng ka neih reng rengin tlang fak rawn luai luai khawpin duh ber te tan chuan tiin an in lamah thawh tur zawng reng rengin ka hman hlel a. An pitar sam tawk ka pawh sak a, an monu te fen hnuai nen lam suk fai sakin an ui ek chenin ka thiar fai thin. An ina lo chuangkai te chhawn chhaih hlimtu ber niin an thu pawh ka awih. An tlangval inleng te hmaah han intisek teh an tih pawhin tawnzau tawnzau hlip meuh a, awr phiar tawng tawngin chhuat laiah tan ka khawh mai a. Ka dah pawimawh deuh te phei chu Michael Jackson-a chheih lam pawh ka entir zauh zauh. Hetiang taka ngaihzawn man hla ka nih vang hian kan khua nula kei ka ni inti ve chin hi chuan ngaihzawng atan hian min inchuh lui lui a ni ber mai. Mahse chuti taka tlangval zei leh nula te ngaihzawn rawn ni si chu ngaihtha taka ka lo awm ve lai hian an inneih ni ah mittui tla pur chunga fatu leader a ka tan a tul leh nge nge thin. Hmeichhia hi zawng rinawmna in lo tlachham teh em aw? Hetianga hmeichhe rinawmna tlachham tak tak hlir mai zuna ka uai kual vel chhung hian ka val lai kum chu a lo chawhnu ruih tawh a. Ka han harh chhuah meuh chuan inneih zan tur hisap run chunga ka chhai ve thin kan khaw nula ho chuan ka tel lovin ka suangtuah ram chu an lo chen luih luih tawh. Heng harh tharna te hi tumin fin chhuah mah ni lovin zan khat ka muhil thei lovin kan mut pindana ka khum kiang vela thosi len nghing rual dal dal ka thlir atang leh ka unaute zawng zawng hi zan khawlum eng ang lai pawha mutna a thosi len zar lo thei lo an lo nih tak dan te, kei chauh chu thosi len lang tlang la zar awm chhun ka nih tak zia te ka ngaihtuah chhuah atanga keima irhawm finna puak chhuak ve liau liau a ni e. Mahse, Valin khua ka tlai zo ta. Eng ang pawhin inngaihtuah harh mah ila, tunah chuan se bo hnua se kawngkhar an sawi ang chauh a ni tawh. Rawlthar nih laia kan za em em leh an thu a kawi a ngila kan zawm thin. Mahse, kan chan atan chuan kan duh hauh si loh kha Val senior nihna kha. Kar lovah ka chan a lo ni ve ta reng mai. A lo va rapthlak em? Heng dinhmun rapthlaka min hlangkaitu, rinawmna pianpui mawp lo kan khaw nula ho ka demna hian kinni a nei tawh ngai lovang. Val senior chan chu ngaih ang ngawt kha a lo ni lo. Nunphung a khaih lak zo va, tleirawl hovin zah pah lo taka min han tih chang te hian thinrim hlur awm zawk tak hi kan lawm ru veng veng zel mai a. Mi an rualpui chei khan a lang chuan lung ni awm lo deuhin awm mah ila, a ruk chuan kan khi ver ver zel. Chuti ni lova kan lo star ruk ve em em ten min han pu nulh nulh mai zawngin nuih hi a za lo thin teh mai nia. Val senior han nih meuh chuan mahni bakah midang hi kan lo tibuai nasa khawp mai a, kan kohhran thalai hruaitute mawlh hi ka khawngaih thin. Membership fee khawn apianga khawn tur nge ka nih hmaih tur tih ngaihtuah a, kan kawta an khaw tawi lai hi tukverh atangin ka lo thlir ru reng thin a, keimah berin kum lamin kalsan tawh mah se nupui tur hmuh hma em a, thalai pawl han chhuahsan chu ka la duh bik bo loh vang chauh hian min khawn tel leh nge nge thin. Kan kohhrana ziak tupa erawh hi chu ka haw tawp thei lo, a tlangval laia a khawi vanrial buhual ka lo lak khalh vang mai a, biakinah leh zel phuba a la zui duh hi a rau lo ka ti a, Gehenna a a la luh phah ngei pawh ka ring. Midangte chuan hun ruat an puan a, ka hming a lo lang ve a nih pawhin Pu leh tlangval tih vel kha an puang tel lo ve mai a ni ngai a. Ani ve hi chu a tawng theih vanga kohhran ziaktu atana thlantlin ni reng si khan list a ka hming a hmuh tawh chuan a dangte hi an ti awk thar ta thut ang a. Aw thian hmasa te te in microphone kiu vawng vawng khawp a ring hian nilai zana hun neitu tur chu ehem ehem Tlangval, tlangval, tlangvavaval, vavaval, kap rum vunga te hi an ti ta mai zel a. Mit zawng zawng hi ka chungah a fu a, inkhawm tan dawn chauhah hnar ling vawt vawtin ka mut thluk der phah fo, intih mualpho tumna hi ka ti lo thei lo. Ngaihzawng thu hla ah kher hi chuan ka beidawng ka beidawng tan ta. Thiante ho chuan an tih lungawi sen loh khawp a tam veng hrang hrangah an kawp fer fur a, kei ve chuan mittui leh hnaptui nen meuh midang nen pawh min kawp hram tura ka ngen kual ngawih ngawih chung pawhin a der tal a hmangaihna min hlan ve tu tur pawh ka la tawng lo tluang zel rih chu a nih hi. Ka phu tawk tur ang leh Ka kum rualpui deuh thiantena min han kawh hmuh lah hian ka han thinrim ve tum hrang a, mahse a lehlam takah chuan ka dik ve tho chuan ka hria. An mi kawh hmuh te hian chi tam min thlahpui tur hmel an pu tawh lo thin bawk em a ni. Kan vengah hian chutianga ka thianten ka chhai tawk tur vela min ngaihpui pahnih chu an awm ve a, thianghlimna kawngah chuan sawisel bo leh tunlai tleirawl ho pawhin an tluk loh tur an awm bawr pawh tu khalh vuai miah ni lova tram tawp tawh vang hrim hrim a. Amah a inkhai vuai ve tawp an ni. Mahse mi zawng zawng ni an nihna hian Isua lo kal leh thleng a, khum lu nawrpui tur atan han suang tuah chang chuan mi a ti hnual leh thin. A naupang zawk ni mawi pawh hi biakinah thawh lawm khawn pah a, hla chang hril lauh lauh chungin nui miah lovin a vawih pap pap ngam tawh a. A bialpa ni ta ila kan muah ve reng duh dawn sia, a halem invuah fuh lo hi dawlh palh hlauh thawn thu ah ka thawn tir ngun khawp awm e. Pakhat zawk ni baby i pawh hi kan kohhrana inkhawmpui lian kan thlen apianga khuangpui chang ziah thin a nia. Thusawi laia muthlu kan tam deuh chuan ring tawk hian khuangpui an hlap ta mai thin a, chairman chawp hian kan ding leh suau thin. Ani phei hi chu vantlang mipa zun inah pawh ding chunga zung ngam ngat kha a nia. Tleirawl awm tha duh lo ho phei chuan JACI pawhin an hlau zawk. He mite pahnih hi chuan kan khaw nula ho phu lo ka intih tluk zet hian phu lo en hian min en ve ngawih ngawih zel a, ka khawlai len ti nuamtu awm chhun ve te an ni. Mahse an ni pahniha tu emaw zawk zawk neih ai hi chuan pialral kawt chhuahah Pawla pawn min lo sai ta zawk mai se, van khawpui kawngkharah pawh Khai Hill Award nen confi deuhin lut tlang law law ila tih te hi Kei val senior duhthlan chu a la ni fan rih e. Khawvel thanga a hming ropui vanga thil hi ropui a ni lova, hming thatna hi a pek a pek ni lova a hlawh a hlawh chhuah a ni. Mite fak hlawh duh vanga nihna lo puia lan chhuah tum hi mite hriat lova mahni intih hrehawmna mai a ni e. Ngaihbel tur tingin ka pian zan hian thlapui hual pawpin sar a lo zam vei reuh nen ka pa pa ka pu Hrangzi ka pui khan Umm hei chu mi bik tur ngei a ni e, a hming pawh keimah ngeiin ka sa ang tiin hming ropui khawvel thanga tih chu mi a put tir ta rup mai hi a lo ni. Tichuan chhungtena beiseina sang tak nena an enkawlna hnuaiah lo sei lianin ka pu bawk chuan he nau hming hi chuan khua vel a la deng chhuak ngei dawn si a tiin mi ina hming phela min koh pawh a remti ngai lova, khawvel thang tia min hretu apiang te koh chu ka lo hlawh phah ta. Mahse, hringnun rahbi hi beisei ang diak diak hian a lo inla lawn chho aw zawng lo mai a, hun inher zelah pawl nga kum thum ka beih nawn kum a, ka fail beidawng thinrimin damdawi in a hruai ngai khawp a, kan headmaster ka sawi sak vanga sikul atanga min hnawhchhuah atang chuan amah ka pu ber pawh khan khawchhete titen min ko vel mai mai tawh. Kum sawmli ral kai hnua inhrang changa fate nen kan inawrh hnawk viau hnuah pawh ka hming pum nen meuha kan inrawn zawng te ngei ngei pawh hian Lawt chawn tawi pasal tih sawi belh nachang an hriat loh chuan beidawngin an haw leh fo mai a, khawvel than chhuah chu a hla ta hle mai. Pasal tha huaisen, sa leh ral hma a zam ngai lo leh beidawnna ti beidawngtu ti hiala an lo sawi thin mikawlh sen ka pu hrang zika ti beidawngtu awm chhun hi ka la ni awm asin, ka nu an hla atanga ka hriat danin. Hetiang taka chhungte beiseina ti beidawnga tlangval uaih tawh tlangval uaih tawh hnu pawha zing thawh chhuah bak thawh chhuah dang reng reng sawi tur nei lo ka nih vang hian inchhung khurah chuan kan thu lo vet vet khawp mai a, Opposition mla ang chauhin eng thil pawh hi tha an lo tih rilruk deuh pawh ni se ka rawt chhuah a nih tawh chuan A hnawl lamah hian an han lungrual nghal em em ringawt mai zel a, ka chawlhni pheikhawk ngei pawh min bun sak duh an awm loh changin ka bun chang ve tawk a ni e. Nupui neih ka ngen ve tum a ka inchhir zia te kha aw, tlangin min dem rawn ve luai luai, ka tawih nu dinpui a engamah a hmain sawtiang inchei hliau hliau ringawt Duhtui bawk si, kan inchhung a rawn lawi lut chi a ni lo, tiin min han sawt sak nghal bawrh bawrh a, ṭik pawh ka ti ngam der si lo. A hnu fe ah ka thiantena an neih tak sup sup ah chuan mi an khawngaih leh hnuhnawh nge tlang hmuh a thiam chan nan an ti zawk pawh ka hre tawh lo. Vengmawng nula senior ban tlang mai tawh tura mi zawng zawngin an ngaih tawh sahdah leh nghapih rim nam huam huam reng mai Khenglawti ber kher nen khan retheih leh hauhsak, hrisel leh bawrhsawm lai pawhin thihna in min then hma loh chuan tiin kan kohhran hall ah min han tiam dun tir ta a ni. Khenglawti hmel lah kha ka ngei zawng tak a la ni zui, inneih thu kan tiam laia ka mittui tla te kha lawm vanga tla chu a ni lo chiang. Chutiang taka ka hmel duh loh zawng chu nei mah ila, mipa kan ni ve miau va, zantin lo mut dun ve takah chuan eng iar uar hnuaiah kan mu ngai lem lo bawk a, hmel hmuh theih ni thin tawh hek lo le. Kut ringawt hi chuan a lo hmu hmeltha purh tawh mai thin si nen, duh loh pui chu kan rai kan rai ta mai a, kan fa hmasa pahnihna thleng chuan nu leh pa te pawhin min lawmpui der ve viau mah se, a palina a lo pian meuh chuan kan vawkte lak thar ruala til min rehsak chu an lo rel thlu lo chauh zawng a ni e. Lehlam zawng taka ngaihtuah chuan an thiam awm tho mai. A siamna an tel ve zeng pawh a ni lova, chhungte chawmhlawm tur tipung zawnga kei ka lo nei nung viau ringawt mai chu khawiah thil dik pawh va ni suh. Fa palina kan hrin atanga rei lo te ah chuan mi an chawm peih ta em em bik lo a ni chek ang chu. Keini chhungkaw bil chu in hrang chang turin puan thui khawl nen min indan ve ta rawih mai a. Inpui kan chhuahsan tirh a kan dinhmun chu Bengali tawng thei lo Bengngawng chan ai pawhin a chau awm asin. Mahse hei hi kan nupa a puitlinna kawng kan zawh tanna tur chiah zawk a lo ni. Ka nupui Khenglawti chu rin ai daihin a kut a lo hmui ro a, puan han ṭhui vel pawh chu rin ai daiha a lo thiam avangin kan khua a puan ṭhui kan neih chhun Pu Dila a lo boral zui bawk nen khaw ṭhenawma mite thlengin an rawn pan a, kar lovah kan chhungkaw ei khawp chu a thawk chhuak ve ta zung zung mai. Chutih laiin kei pawhin nau awm pahin vawk ka lo vulh ve bawk a, chhungkaw pangai tak kan din chho ve ta. A tawi zawngin sawi tawh mai ila, chutia vawk ka vulh ta chu Pathian zarah ka hlawhtling chho ve ta khawp mai a, Veti Department in khaw hrang hranga vawk vulhna hlawhtling ho, vawk vulha hlawhtling ho, Guwahati a vawk vulhna hmunpui fanpui tura an thlan chhuah tlem te zingah ka lo tel ve ta hial a ni. Guwahati pana kan chhuah dawn lai chuan kan vanduai vannei siamin Kawng a min hlauh mai a, motor a kal theih a nih tak loh ah chuan min hruaitu tur te chuan programme duan sa tawh tih hlawhchham ai chuan tiin thlawhna a kal an han rawt thlu ta hlauh mai pek a nih kha. Aizawl pawh la hmu mang mang lo, Mizoram pawna kan zin tur mah phur tawh nak a lai a, a thlawn leh nghal a thlawhna a kan kal tur kan kal tur thu kan han hria zet chu patling rual kan kuk nasa ngei mai. Lengpui Airport kan han lut te chu ropui kan ti hlawm bawk aniang, kan hmui chung lam hi kan ha hniah a bet fur hlawm mai a, hruaitu fel tak chu nei hlauh lo ila kan che buai fe hlawm awm e, hruaitu nei chung pawhin che chuk chu tak tak kan tam e mai. Airport luh chiah vei lamah chuan khawl pakhatah chuan x-ray tih hi a lo intar kulh mai a, mi pathum form ha hian lo thut chilhin x-ray tur an hmu vak lo nge ni, khualzin te thawmhnaw khai vel chu an lo rem fel sak mai mai a, ka kawng ruh hi hun rei tawh tak atang khan ka lo insawisel tawh a, chutia x-ray khawl kan hmuh takah chuan chu ka na chu hre chhuakin A thawktute an buai hran lo bawk a, tia remchang chuhin ka kawng ruh chu x-ray tir tum chuan khawl chhungah chuan luh kan tum rawk mai a, min hawl chhuak rang kher mai. Anmahni ena an hawihhawm hmel tehlul nen ka rin ai daihin an uikawm. Kawngka a kan luh dawn chuan police pakhat hian eng khawl emaw hian keini ho chu min lo dep zet zetin khawl chuan Tut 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 hi a tia, kan khaini bur ah chu min phawrh chhuah sak zel mai a, mak hi kan han ti hlawm khawp, khaini bur check na a ni ange te chu kan ti ta mai mai a. Pawna kan va chhuah chuan kan chuanna tur thlawhna chu a lo ding ruau tawh a, ropui kan ti hlawm viau nain kan hruaitun eng thil pawh hmu ula au chel chul loh tur ti a min khap lawk vek tawh avangin tumah kan au chhuak lo. Kan mitmeng erawh a bial tha hlawm viau mai. A thla pahnih chu sir tawn tawnah mihur bawp ang maiin a dawrh pharh duai a, a ke te lah chu boruakah a hman rim dawn loh tehlul nen an han siam rinawm em em khawp leh nghal. Thlawhna chhungah chuan kan thutna tur theuhah kan hruaitu chuan min rem thap a, kan thutna a kawng hren lo inthlung sa chu hreng vek turin min hrilh bawk. A sawi dan chuan chet sual vengtu tur a ni awm e. Mahse ka han ngaihtuahin thlawhna chu han che sual ta teh reng se la. Kan thutna chawp chuan kan tla vawn vawn tho awm si a, chutia lo inhren beh pawh chu a tulna awm reng ka hre lo. Thu erawh chu ka zawm ve ta tho va. Chutia kan thut hnu rei vak lovah thlawk chhuak tura thlawhna a han rum vung vung chuan ka thutpui pa chuan min rawn bek bawr sur sur a. A driver a la chuang miah lo a nia. Ka phu zuk mai, kan hawi kual chhin a. A khalh tupa hmel awm reng chu ka hmu lo tak tak. A driver kan kalsan dawn aniang a tia ka ngaihtuah mek lai chuan ka thutpui pa pawk chuan, E taka, computer hmangin an thlawh tir thin an ti, a rawn ti leh su su a. Ka ngaih chu a tha ve leh chawp chilh mai bawk. Thlawhna chu chak taka tlanin kan thlawk chhuak ta. Chutia a han thlawh kana Vansanga a invawrh chhoh thleng chuan eng thil hlauhawm mah a la thleng lo. Nuam kan ti hlawm phian zawk. Chutah le a awmhmun siam rem tura hnuai lam a han pan chiah chuan alawm thil ṭih bai awm a lo thlen tak. Thawk leh khata thlawhna a han hniam suai suai chuan kan hruaitun tumah au loh tur a tih te kha chu kan hre chang tawh lo. Kil tin atang chuan thingtlang pa mang ang au rawl a ri ta chuah chuah mai a. A then Pathian au a, an thil sual tih lo puang zut zut hman lah bo lo. Kei ve chu ka awm dan ka sawi thiam dan berah chuan ka mawng mirh zawng zawng hi Ka lu lamah an inzui chho nguah nguah ni ber hian ka hria. Ka thutpui pa nen chuan kan kut kan inhmer ngawt ngawt a, ka mitthla chuan ka nupui fanau in lama awm te leh vanram kawt chhuah a khawchhe te ti a min lo au tu ka pu Hrangzi ka thlarau thlengin ka han hmu uai uai mai. Mahse kan thlawhna chu a tla tlang ta em lo, boruakah reilo te ding a Chung lam an pan leh lai chuan mawng mirh zawng zawng chuan mawng lam an pan thla leh mur mur a, nuam fahran lo mah se chhoh lam chu tlak thlak lam ai ngawt chuan zia tak a ni. Chumi hnu chuan buaina em em nei lova thlawk zelin computer in a thiam bawk a, driver kalsan chung pawhin kawng bo miah lovin kan tum ram chu tluang takin kan thleng a ni. Gauhati a kan tum dawnah erawh chuan mawng mirh che vel a nasa leh miai miai pek khawp mai. Hemi tum hian thil pakhat mak tih deuh mai ka tawng tlat. Vai ho hi phakar viau turah kan lo ngai ngawt thin kha a nia. Hemi tuma kan chuanpui vai nula pakhat tlawmngaihna hi chuan mi a hneh tak zet thung mai. Amah chu hmel tha deuh mai niin sari hi a kaih dalh a. Midang zawng zawng ep zawng chuan thu in a khat tawk hian a chuanpui te chu tui leh ei tur chi hrang hrang hi mi a rawn khilai deuh reng mai a. A tuamah lah chuan khilai let ve ta nge chu an ti lem hlei lo. Chutia hnehin a then te phei chuan an la tir kat vak vak zui. Fel ka ti em avanga ka kuhva ro ah pakhat la bang lo theh ve ka tum chuan nui sang chung hian a lo hnar a. Kuhva a ei ngai lo a ni maithei. Hnam dang nula a nin vang vangin mo atana ka awh zawng tak a ni reuh. Vairam Hotel-a thingtlang pa kan khawsak dan zawng zawng chu sawi vek ila mi nuihzat kan hlawh mai mai dawn a, chuvangin ka zep rih teh ang. Kan haw leh lama Gauhati Airport kan luh chuan khaini bur check-na khawl an lo lek leh ringin tumahin khaini bur kan ak lut duh tawh lo va. Mahse, kan chhut sual chhia va hlawm khawp. Kan chhut sual chhia va hlawm khawp. Kawngkhar bula vai police duty chuan khaini bur check-na ni lo va, kha sichemte check-na zawk Lo lek ta daih pekin zing lama Shillong kan han tlawh zuaiin hmu fuh inti taka kha sichemte man tlawm leia kan lo paipawn fir fer chu min chhuhsak leh ta nghauh nghauh mai le. Hetiang hrim hrim chuan inrin lawk ngaihna pawh awm lo damte a awm a, thlawhna chuan chance hi ka la hmu leh thei te a nih ngai chuan airport ah hian ruakin ka lut tawh ang. Mahse, Roluahpuia chekna khawl te hi an lo la dah ṭalh te a nih vaih chuan lawt chawn tawi nen chuan kan chhe vek a ni mai. Khati chin kha ni rih phawt mai se la, rei lo te ah rawn chhunzawm leh thuai tum a ni e.